LV Entertainment thlirtute chibai leh vek ule. Strike pahnih lai mai kan dawn tawp vangin kan reh rei dawn sia, chuvang chuan in tan liau liau hlau chung chung ka lo dah leh tawp dawn a ni. Engpawh nise tun tum chu Chinese film Golden Escape tih hi in en ho ve leh phawt teh ang. Golden Escape a changtupa ber hi Zenga a ni a, film producer pakhat tan lemchan tur thawnthu ziak ve thin mahse keini ang bawk hian a hausa ve thei thlawt lo. Tichuan tum khat chu a thawnthu ziah lai chhunzawm dan a thiam tawh miah lo a, chuvang chuan hun tiamah zo hman dawn lo ni tiin hriain producer hnenah chhuan lam va siam a tum nghal. Producer awmna casino va thlen chiah chuan amah anga film thawnthu ziak thin mi pakhat chu producer chuan lo sawi sa a, a sawi sak chhan pawh changtupa zenga ang thoin a thawnthu ziah a tawp thleng a la khar thiam loh vang a ni ve tlat mai le. Tichuan changtupa zenga pawh ni li chiah hun a pe nghal a, a zawh hman loh chuan a pawisa lak zawng zawng chu a rul let vek ngai dawn a ni. Chuvang chuan zenga pawh rilru buai leh hah tak chungin a va ziah chhunzawm leh a, mahse dik thei tawh bawk si lo. A hnu rei vak loah a pu bawm lo thawn chu a han hawng chhin a, bawm chhunga lehkha thawn lo awm a chhiar lai chuan a muhil ta siai siai mai le. Mahse muhil satliah mai mai lo, mumang te nei vein a mumangah a pu chuan an thlahtute chanchin lo hrilh hrep a. A hrilh duh chhan pawh an pu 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 te in hnuaiah rangka chak tam tham tak a la awm vang a lo ni reng mai. Mahse tunah chuan an pu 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 te in chu sorkarin lei sakin tanin lo sak hnan daih tawh sia. Chuvang chuan zenga lo harh chhuah veleh a mumanga hmuh te chu buahzui nghalin a lo dik vek tih hre nghal. Tichuan a pu bawm chhunga map lo awm leh tuna tan inawmna lai chu a lo inmilh chiah bawk a. Chuta tang chuan a rilru leh ngaihtuahna zawng zawng chu rangka chak chauhin a luah fai vek ta mai le. Chuvang chuan tan inah a luh ve theih nan a thenawmte laptop a paih chhiat sak tawp a. Laptop vang mai mai chuan tan inah Zenga chu an khung ve nghal. Chutia tan ina tan ve hnu chuan an pindan chhunga mipa pakhat Zige piancham chu an lo lawm ho dial dial a. Zenga hming ang chiah thian kawm ngaih deuh mai a neih thin thu Zigean a lo hrilh ta tlat mai le. Chuvang chuan Zenga chu thian tha ang maiin Zige chuan lo en thei nghal a. Tichuan hunte kal zelin a pu map atanga lan dan chuan an rang chak dah thatnaah Bungkung lo ding vang tawh teh Zenga chuan a hmu thei tawh a. Chutia bungkung a en vung vung lai chuan mipa pakhat lukawlh hian tan inchhung chanchin lo hrilh ta tlat mai le. Lukawlh a hrilh dan chuan he tan inchhungah hian misual rual pahnih an lo awm ve reng a. Misual rual pakhat chu Zigen a ho a, pawl dang erawh Biawan a ho ve thung a ni. Chuvang chuan Zenga pawh a sahim nan pawl pakhat chu a zawm ve ve ngai ta tlat mai le. Mahse misual pawl zawm tur atang a ni lo tih a inhre ru kar mai si a. Chutia rangka chak ringawt a ngaihtuah lai chuan Biawa pawl ten an lo man ta thut mai le. An man ve ringawt chhan pawh Ziga pawl ni lo, an pawl zawm zawk tura an lo duh vang zawk a lo ni a. Zenga chu lo theih loin Biawa pawl zawm theih nan a chil chah khum hnu thingpui a in ve ngai ta tlat mai le. Mahse vanei thlak takin Zige leh a pawl ten an lo ben thlak sak hman hram a. A pindan ami a pawl ni chiang sa heti an lo man ta mai chu Zige chuan duh loin Biawa lak atang Zenga chu an hruai leh nghal daih a. Chuvang chuan a tukah Zenga chawi laiin Biawa'n chuk chu hmeh luih tir tal mai le. Chu chu Zigan lo hmuin Biawa pawl leh an pawl te chu an insual buai nghal ta nawk nawk a. Tichuan hun te kal zelin Zenga chuan an rangka chak chiah ngaihtuahin a lak theih dan kawng chu a zawng ngat ngat a. A hnathawh kar laka hma lakna kawngah Biawa leh a hoten an lo hmu leh tlat mai le. Chu vel an sawk hrep a, bawlhhlawh bawm an khung nghal. Tichuan tlai lamah Zigian Zenga hmel a hmuh lo vangin Biau te chu ring hlel a, a va zawh meuh chuan Zenga awmna hriat theih nan Biau a chil chhah khum. Thingpui chu Zigia chuan a in a ngai ve tlat mai le. Zenga awmna hriat theih nan Zigia chuan a in sak hmiah a. Biau te khungna bawlhhlawh bawm atangin va la chhuak nghal. Zenga an lo tih dan an hmuh chiah chuan Biau a chunga phuba lak chu an duh hle a. Zenga pawn phuba lak chu a lo thlawp nasa mai. A chhan chuan pawl leh Biaute pawl pahnihin sual hlan a, rangka chak a lo buaipui daih theih dawn vang a ni. Tichuan a beisei ruk ang ngei ngeiin an insual buai lai tak chuan Zengan tan invengtu hnen atanga chahbi ruk hnuah. a luhna tur pindan hawn va tum nghal a, mahse an lo man hman tlat mai le. Him dam tak an buai zawh hnu chuan Zigea thatna chu Zinga pawn hrethiam tulh tulhin a inthiam lo tan hle a. Buaina chawk chhuaktu ber nia a inngaih tan avangin Zigea hnenah venhim a duh tawh loh thu Zinga chuan a hrilh nghal. Chu veleh Zigea chu ngawi rengin a khumah a va mu daih a. A hnu re vak loah Zenga hnena ngaihdam dil pahin a pawl a tel zawng zawng te chu a thian tha neih chhun an nih vangin a nunna thapa a chhan thin dan a hrilh bawk a. Tichuan Zenga hming ang a thian pahlui chanchin chu Zigia chuan a hrilh ve leh nghal. A lan dan chuan a thian pahlui Zenga ve tho khan Zigia a chhanna lamah a nunna chan pha lo nia. Khat atang khan Zigia pawh hian thiante tana inpum pek chu A lo tum phah ve ta ni. Chutia Ziga chanchin engkim deuh thaw Zengan a hriat takah chuan he tan ina lo luh chhan dik tak chu Ziga hnenah Zenga chuan a hrilh ve nghal a. Film siam chak rethei vanga siam thei lo nih dan leh an rangka chak ruk chhuah tan in atanga chhuah dan thleng a lo inpuah chah takah chuan Ziga pawn rangka chak lakpui dan kawng chu a ngaihtuahpui tan tlat mai le. Mahse rangka chak chu Eng atan mah duh ve lo thu zinga hnenah chuan hrilh nghal a. An ruahman ang chuan hun remchang an hmuh ve leh tan in vengtu chu damdawi hmangin an ti buai phawt a. Chutih lai chuan tan in vengtu thawmhnaw chu zinga chuan lo hain store room ah me pakhat a hmu leh hlauh a. Map an en hnu chuan tui chhun chhuah hlui awmna lam an pan vat a. An thlen meuh chuan bung zung te chu an hmu ve thei tawh hlauh mai le. Mahse rangka chak dah thatna awm erawh. An la hmu thiam thei chuang lo a. Beidawng ru tak chunga kir leh men tum lai chuan Zigen banga thing phek te chu a mawi reuh em mai tiin a la daih a. Chu veleh lo inhawng nghalin rangka chak tlang za lai mai chu an hmu ta. Zige chuan duh ve lo mahse zeng atan tiin thawmhnaw dahna bawm chhung an dah a, an nawr chhuak hmak mai le. An thawmhnaw bawm nawr chhuah te chu ni 22 ah warehouse lam an panpui dawn a ni tih an hria a. Ni 22 chu zing atanin chhuah ni chiah a lo nih ve vangin an lawm nasa mai. Zige pawn a lawmpui hle a, a chhan chu a thawnthu ziah chhun te pawh film ah siam ve thei tawh dawn a ni tih a hriatthiampui vang a ni. Tichuan Zinga'n Zige a chhuah ve hunah dawt lian tak hawn sak a tum thu hrilh ve nghal a. Mahse tukah Biawa leh a pawl ten Zinga te thian dun chu lo bei thutin an insualna lamah Zinga te rangka chak chu Biawan lo hmu fuh ve tlat mai le. A hnu rei vak loah tan invengtu te an lo luh chuan rangka chak te pawh an lo thuk ru vek hman a. An intihbuai thu pawh sawi loin Biau chuan chhuan lam fahrah te te a sawi ta zawt zawt mai. Zenga pawn a lo pawmpui ve thlap takah chuan Zige rilru chu a nuam vak tawh lo a. A chhan chu thiante aia rangka chak a thlan zawk vang te pawh a ni mahna. Tichuan a tukah Zigen a fanu dam loh thu chu a dawng ta tlat mai le. A ngaihtuam deuh em avangin Zenga hnenah a va hrilh a. Zenga leh Biaua te chuan rangkachak tlan chhuahpui dan an lo ngaihtuah lai tak a nih vangin Zige pawh tlan chhuah ve duh ta. A fanu chu ngaihtuam viau mah se rangkachak erawh a beisei ve chuang miah lo a. A fanu hmel a hmuh hman lo a hlauh vang zawk a tlan chhuak duh mai ni. Tichuan jail anniversary an lawm hunah Tuipui kal tlanga tlan chhuah tumin ruahmanna an siam ta a, rangkachak te pawh an thawmhnaw ah an hrui hnan hmak nghal. Mahse jail anniversary chu thla thum hnuah daih a la nih dawn avangin Zenga pawh a tan rei theih deuh dan chu a ngaihtuah leh ngai a. Ruahmanna fel tak siamin Zige leh Biaua te pawl chu Zenga vang an intihbuai leh ngai ta tlat mai le. Tichuan beisei angin Zenga pawh a la chhuak thei bik lo a. Hun te kal zelin an jail anniversary chu a tuk mai lo ni dawn ta. An inbuatsaih sup sup lai chuan balloon chhungah zinga ten chlorine gas an lo thun a. A puah al lai an buai lai takin tlan chhuan tum a ni. Anniversary zanah an tan invengtu hotupa berin thu sawi lai chuan an balloon chu lo puak thuai thuai a. An buai mawp mawp lai chuan zinga te thian thum chu tlan chhuan lo tum nghal. An tlan chhuahna lamah Zenga pawh a hliam phah nghe nghe a. Mahse chawl hman an ni si lo. An chhuahna lai tur an hmuh lai tak chuan tan invengtuten mi pathum an bo tih an lo hre tawh a. An lo zawng nghal ta tlat mai le. Zenga te pawn zawn an ni tih an hriat veleh bawm hmangin an lo inveng ve tlat a. Tichuan tuipui lama an chhuah rukna tur tukverhah chuan an ding chhuak vang tawh mai. An hnuaiah Biawa naute lawng pawh a lo awm a. Chutih lai chuan rangkachak vangin Zigea leh Zenga te chu Biawan tha tum nghal. Chuta tang chuan an insual buai nghal char char a. Zenga pawn rangkachak aiin a thianpa Zigea chu a thlang tawh tlat mai le. Mahse Biawan Zigea chu a huat ve hrim hrim avangin tha la tum tho a. A nam thlak hnuah vanei thlak takin Zigea hrui vawn chu Zengan a lo man hman hram. Tichuan a hnuah Biawa pawh vanduai zawkah tang hlauhin Zigea'n tuipui lama phih thla thuai a. Tichuan Zigea chu rit hle mah se Zengan a mawngkaw tha lo hmang thiam hlauhin a pawt chhuak thei hram. Tan invengtute pawh lo lang ve leh nghalin Zenga leh Zigea te chu an duhthlanna ngeiin an kut an inpe leh tawp mai le. Tichuan hunte kal zelin Zigea fanu pawh tluang taka zai hlawhtlin a nih thu tan invengtu police te hnen atangin Zigea leh Zenga te chuan an hre nghal a. Tuipui lama tla thla rangkachak te pawh a neitu dik tak chu chhui chhuah theih dan lo awm reng avangin a tawpah Zenga chuan a thil tum chu a ti hlawhtling thei tawh a. A thian tha ber Zigea tan pawh dawr lian tak hawn sakin Golden Escape film chu a tawp ta a ni. Hun hman nuam phawt le.